klasa chuan miao miawi chuan a thian te chu drama club pakhat a zawm thu le zana show an neina chuan telpui ve tur chuan a sawma bawa pawh chu a sawm tel ve nghe nghe ani chuan kan college campus hi kan chei tha dawna engpangpar nge phunila iduang ti in lo zawta balloon par phunila amoi veu ka ring ti in lo chhang huanga next target chu an mani an ni ti reng an shelo kar khat lai a chui hnu po in tunge miao miawi bial pa chu ti chu huanga chuan a hre thei tlat lova zana chuan drama chu an enveta thapa a hmu nom lo em awang chuan an ham bui bui hlom chuta an kal chan ber miao miawi la chu mithi lema chia an la chan tir zui chutiang chau chu apart ani don ti sha sela chuan tuma chu an kal pe om love chuti lain weyan miao miawi chanchen thar a hriat thu chuan lamin mi ren ni chu a ko chhuak le ta a mi pakhat hian miao miawi pangpar tur chu an lo pelok boka bawan a pek tir ve kalo ni we chuan miao miawi hi kumsom pariat chhunga single to a mase tuna hian star deuh hlek aneya anin du ton ve ve ni poin alang mase chu pa chu milier le lak tlak lo deuh mai ani ti in mi rani chu alo hrilh le a ani mu bawa hi chutiang mi chu ani mu mi ranin alo ti tak huwa chuan bawa mu zia lom ka soite chu oile khatiang thil hui lutuk thrizi hun lai mi kha lo soi to su ti in mi rani chu kalmai atuma lok bawa chu aler ve me alovania matse ekejet bart miao miawin story a chhiar ve zia thin hi ama zia ni hi o chu po miao miawi laka aril rute abun ruanan a hmang thin ti in we chuan a hril le ta hlo mai chu ero chuan mi rani beng chu a ver hle a lim deuh chuan a tlan let le ngal wangwang drama an show zo chuan bawa chuan miao miawi chu lo surprise atum ve nge ya adu thu te chu hril tumin bial no tan chuan sawm atum ani mi rani chuan a thian te chu an story chhar thin chu bawan a zia vek ani thu chu phur takin alo hrila pangpar adun po chu balloon par ani awangin bawan a pek ani chu miao miawi po chuan alo ring thiam ngal veka achang tunu lim miao miawi le achang tupa bauzen donga te chu anma ni an ni ti a hriat thiam chuan lom viau tur ani lain a hlim lo hle ami tui chu atlata pur maya hun liam to te chu ngai toile tin chung thil zong zong ati na chan chu a story zia ama chan pui tu le ngai dan thar pe tu tan chuan bawa chuan alo hmang tangkai vel mai mai ni in ain hrita tlat mai bawa chu va kholin awa an khum ta chiama in soifia alo tumpo chuan khol of sui ngal mak bok si pangpar alo thon te po chu leya chuan a paidar veka an rin ang ni talo lutuka thila thlen chauta ka wangin mi rani te po chu an hoi hai hle a bawa po in surprise atum ve na te chu muangchang chuan ati fel le ta hnu a doma chuan mi rani chuan kan thil hriat na kha alo dik tok lo mai thei sin hria swal pal te po alo om ve thei thovania alo ti dek deka lucy po chuan bawan surprise atum che po ani theya a hmang tangkai kher lo mai thei che sin hilaka ari ruput hmang puandar na tan story kha a hmang po ani theya alo ti ve bawk we thil ti vekani gui le harry sate ania keile bawa ani le a mi rani ne na anin chen hnu hian puitu thatak nein min chui ru ani hi adot le chu tumi ani in rin ti in miao miawi chuan lucy chu amel chhota vungvunga ani chuan alo hlau thong na samai nilo we chu lo hrila fanganen hi chuan min ti buai ve su se please in chen hi ka dum ya lovania ti in mi rani chu lucy chuan angen tangota tu ma hi in tlan chha the ka ring love ti in miao miawi chu alo ner sak fangale a thian nu mana lucy in athi kem em jiangi te po kha an lo la in konve reng thowa library a hlir le kha azir china chan chu an doma an beng chen thin em wang ani thu fangan a soi ve le chuan kan doma lo om ve mai la ka roommate a chuak don thowa lwa man po atlom lu tu ka sin ti in a som wat an bula local an thiam pa chu
a bialpa ang te chuan a sweater ringawta a bula a insawn luh theih nan bialpa ni ang chuan lan a tum ani fanga pawh chuan a lo ngai tua tur thu sawin a kal san ta a thian nu chuan a star hle tih a hre lo a thil sawi chu awang chuan weia pawh chu a inthiam lo hle a chutiangin thil a kal sualang tih pawh a ring phamia lovani mase bawa chuan i thiam lo engma a awm lo kani na takania ka thup wanga ka thiam lo zawk ani ala hre dawn tho thova chu aima chuan mi reni hian a du lo zual phang che tih hi a hlo awm zawk dai ania kei chu ka thiam lovania pomdan ka zir mai angai ani tih na lo chhang weia erawh chuan mi reni nei let leh chu ala tum ve tang thung lau thawng dep depa an awm lai tak mai chuan mi reni chuan weia hnen atangin message a dung leh a Lucy tana chanchin thar hrilh tur a nei thu chu a rawn sawi leh ta chiah mai mi reni pawh chu a tlan chhuak zui ngal weia chuan fanga leh ziangi te in an luah dun thu chu a lo hrilh leh ta chiah mai a dawma a va let leh chuan a hriam te bulah chuan a thil hriat thar chu a va sawi a mase rinlo takin Lucy chuan enga vak chuan a lo ngai mia lova online ah chuan gift tur te chu a cha ta deuh deuh a makan ti hle present pe tur chuan an chhuah laiin dawm kawtah weian a lo nghak renga karin an vakal tlang ta dial miao miawi chuan weia chu a thil chhui thin chu ban san tawh tur chuan a lo ngena midang zung zung chu riangi te ina chuan an kal veka weia chuan kara chuan a lo nghak ve thung beisei lo taka Lucy le a thian te lo lang thap mai chuan ziangi chu a ti lung oi lo hle a an ni la chuan Lucy bialpa awmna chuan kan duh hun hunah kan lo kal thei a roommate ve mai mai ini kha an lo ti ve mia bawk nen a por zui vak ngam ta lo fanga chuan ziangi bula a insawn na chan dik tak chu a lo hrilh zung zunga ole ka ring che lawm tiin Lucy pawh chu a lung oi ve leh ta mai bawka a thian te pawh chu thil awm zia chu a hrilh ve vata ziangi i beng varah kan lawm hle mai mase fanga hmutur hian ka lo kal fo angai dawn ania a tih chuan fangan a rem tih te chuan i lo kal fo dawn nia ziangi chuan a lo ti vata present ka lo ken chia sin tiin chokalam chu a pana mase hotpot a lo in chhuang reng mai chu a va hmu Lucy rilru chu ana ta thuta present chu pe in a chhuak ngal miao miawi chuan an eitur te chu a lo paisak dai bawka present an hon chuan fanga chuan Lucy chu a zui ve ngal weia pawh in mi reni ngai venin inchung lam chu a lo pan ve mek bawka fanga nen chuan an in tawka a lo dang hne hle a bangden nan chuan a lo hmang hmia miao miawi le gui pawh chuan a chet dan chu lo hmu rengin i men khawp mai weia i ti tha tiin KZP chu an lo chhawng vu a jiangi chuan fanga chu a lo boipui ve vat thung weia pawh mi renin a ngai sak thei nan a ban le a ke te chu na awm deuh chuan a ner kwal vela a lo ngai sak tak tak awang chuan a nui ru vur vur hawkawngah chuan Lucy rilru chu an a tiam awangin a tap vak vaka fanga nen khan in kan lei ve hunah chuan a chei mawi dan tur te kan lo hisap thina parda pawl zara hotpot ei dun te kha kan lo tum thina sin mase tunah chuan midang nen an ei dun ta si a tiin a thapa miao miawi chuan an ei dun lovang an ei tur te kha ka paisak vek alawm a lo ti an remote control pawh gu in a lo thu ruk sak dai mai chu ni in Lucy chu a tra nui ta vak vaka mi reni pawh chuan a ho lutuk Lucy khatiang fanga mai te chu i thei ngil vat mayang aya thazawk i hmule thuayang a lo ti ve bawk chu tawngkam erawh chuan weia chu a ti lawm vak lova a then hlen ve mayang ti chu a lo hlau ani mai thei nang chuan mi thar zawn imamaw tawh lovang ke hi a hmasa ber le a tawpna tur i tana tha ber chu ka nih hi a lo ti mi reni thinrim chuan a kar kawngkhar chu na zet chuan a khar sak thuaya Lucy erawh chuan weia hnenah chuan lawm thu a lo hrilh ve thung weia hawta chu AC a inchem tir vak vaka a hritlan rak thleng chuan a ding kur hlok huanga chuan a chet dan te chu a thlak tiin tawp san turin lo ti mahse a tawp san duh chuang lo
miao miao le bawa te in karpo chu ala fel le theilowa chuta Lucy lo ni bok nen Mira ni chuan an pia dewa we lo thukur mai chu va hmu in ama awang vek ani lalpa labo sham te ti in a chong trai char ringot we la chuan alo mil rum em le ngala mar chatai sen hler hlur te chu a thak ani ti po shom lo deuh chuan a e char ringota huanga chuan mak alo ti kher mai Kasa chuan weya chu a khu tamaya Mira ni chuan a langa pau chuan a ngai sak ngam si lo a chan te an lungai hlom si a weya wang ni in a shebok si message te chu vathonin in chung zola chuan a ko chowa weya la chuan a sam ti thur chopin a khu luina sale zwal sot Mira ni chuan a chan te chu ti buaya chui zui to lo tur chuan a nge na damdoi a le sak te chu a lo pe chutia Miranin alo langai sak ruve reng ti a hriat ta ka chuan weya chu a hlim vur hle doma chuan gui chuan Mirani chu ti puin weya kha adam thavak lo ni in ka hria Jerry la America a le tle dei to boka weya nen hian buaina tur in nei in ka hre to lo hetianga rei hi nga tir to su be chale vatro ti in a hril bawa po ni dang anglo takin angui hle a kas thil ti tur ngai to kunga po chuan mala tuwa chuan atang pe meu to lovani a story chin ten ngai nom an ti zia te le engtika nge a chhun zom le don tia an zo po in a chang tu te anin rem don lova a top kharna a fu theilo ti in a chang miao miao chuan alo zui rozel ti a sha chuan makati hle a story zia lai te chu chhun zom zel tur chuan miao miao chuan alo hril angin anga alo chhun zom le ta ka chuan miao miao chu a hlim hle a amut fu lo zong te po chu abo ta duak mai Mirani po in we thil sha chwa te chu hlim omin to vek lo ma se a chan te ta na thaber tur zok nia anga ya wangin we chu adem du ta bik lova dota Jerry anga lawin soi tu po ama ani ve thawa wangin in thiam lo na na satak anei bok nen we chu biak that to mai chu tha in a she ve ta ni Wele bawa te po chuan an bial nu te tilung oidan tur le beidung lova bezel an tum thu te chu soi dunin an lo ti du na samaya Mirin ni chuan lo teksin movie en pui tur chuan alo som zui ta hlau mai le ngala miao miawi ho tur le bawa te po chu anin mufu Reife an ti nu chuan miao miawi ho tur chu bawa chuan codingin kadu che ti in an bul vela mi te hriat tur chuan a hril ta veka miao miawi po chuan do ta soi chu alo ring to bik lova lo le tin hlim takin anin kwa ta wang theater kota chuan weya chuan Mirani chu alo ngak char to a minute som chia hun an nei to alo la thlen theilo wang chuan awa khola ani chuan shortcut a alo kalmek thu alo hril angai to dewa wang chuan awa zunga inchimin hmeichhia adil ni a an rin thu an soi sha phei chuan a hlau thawng hle a Mirani pheikhawk ang chia chu a hmu bok si ma se chu milim lek kalo ni a tho huai mai Mirani chuan alo awlop lawa himdam taka anin hmule ta chu weya chuan lom takin alo kwa wat kut in kai rel chung chuan an hodun ta hnak Mirani chuan engpo lo thleng sela tuwang mai in chen che hi ka tum to ngai lowang ka du che ani kanin kop thale thengem ti ina sota weya chuan lo ko in alo fop anin kara buaina te chu chin felin alo omle ta rin aida in fanga chuan Lucy ne na anin chen na chu alak nat lo mel hle a ziangi ne na in holo taka an thalak dun na te chu lo posin malam huna hunnuam le hlim om tak an be sei thu te chu caption a chuan ada tel bok chutianga reilo te a move on le ngal mai chu Lucy chuan makati in na ati hle boka apula lo thu ve rengui chu va bia in ibial pahluin me chadang nei le ta sela I thina rimangem tina sot engwang utin mo in chen hu te chuan nun tharin bul kan chan ve to a
tunge bial nu ti vela chuan ka boi pek to lo chuan bel pahlui thei ngila nun thar chan idu ani chuan a hmasa beratan kan nuna mi tangkai lo le minwai betla tu te chu paibo mai tur ti in fanga number chu adili sakta daya Lucy po chuan poi alo ti lem lo miao miao wi le mi rani te tal chuan an bel pa chu an nei let le thei hlova mase gui le ani ero chuan topna hlim om lo tak chu an hma chhon don ni in alang thung ani chutia hlim taka anin kom ho lai chuan gui chuan khol dongin Britaina akalna tur visa a fel vek to thu an lo shil anom sang mai tur chu an lungai hle a an in nga na ber tur Harry Samizia la an she chiang ro pui bok si gui te chung kwa chanchin an sha ta changin kal lo mai tura han ngen top la chu thil ti chi ni in an she bok si lo gui po chuan thutluk na mu mal tak siam har sa chu ati hle a anu chu va kholin rampo na ama inboi pui tura kal atum thua va shil a chalu tu kalom inau po na kina ala om ve theanga sap te kha ne nge nge la kan chung ko tan po a chavya wang alo ti ta dai kanu achang hi chuan kanau hi piang ma sajok sela chuan ke hi min nei ve le kher du po karing thin lo ti in phone chu ada daya anu po chu angai a that lo mel hle ni khat chu fanganu chu ando ma chuan lo kalin Lucy chu aron hu a fanga pui tur chuan alo ngen a thian terem te vak lo chung chu fanga om pui tur chuan a ril ruwa siam felta a khatia anin then nu khan ziangi khan underpen te suk tir alo tum thin ani ome ani mi pa ta chuan e rong bol le in ti fai ba ka chutiang thleng thlenga ti sak vek mai chu alo pe bik si lova Lucy chuan engkim ama zokin min ti sak vek thin ti in anin hnial thin rim chhauta a ziangi pa an zir tir tu la chuan fanga chu a fanu an duat le hmangai em em alo ti dana wang chuan an zir lai dang te hma ah chuan alo hau shepa musit takin alo tong khum chuta Lucy ming te alam te lawang chuan fanglung oi lo chuan alo hnek ta mya maya chuta tang chuan anxiety le depression te ni hin a scholarship te po an cancel sak vek bok nen thatlam apan mo ta em em maya champuya enkol pui turin anu khan alo nge na ni ome an thian ho chuan in thla nan ti in an leng chhuaka in fiam na sang sang te ti hovin thil an ei ho boka him takin chu mini chu an hmang ho tlai lama chuan Lucy chu fanga te ina chuan avakala ani chuan a o a hriat ve le alo kwa ngal gui le Mr Harry shate chu an thian te nian san ja an kil ho ve boka sa pachal then khatina han hai university chu ngai sang lo tak le zirna du thu sam lo tia an soya wangin gui chuan alana dewa China a university chaber ani thu le Oxford le Harvard te tluka tha ani thu chu asoya ani chuan enga tinge England a chuan le khazir tura kal itum si tia an zo chuan chan mai dan tur chu a hai cham tlat anu po chuan lo kho le in rampo na kal atumani chuan boina te siam lova in enkol uluk hle turin alo cha a angai twa thu le kal lo mai tura adu thu te lo soi chuan nei lai chuan fangan Lucy ei tur aswa bik chu anu chuan alo thik hlavin ei tur dang te chu Lucy chuan anu zok chu alo swa sak ve zung zunga guinu le pa te po an fanu akal bo don meu chuan an in ngai to let neu newa an fanu chu no pan lai tang to a mani in ring tok le mani in boy pui thei vek thin ani awang chuan an fa pa hri sel lo le ngai to ngai ring mai chu lo ngai to devin an hlam chha deuh thin ni in an in sheveta a apa chuan poisa te dap chupin gui chu pai turin anu chu ape Adam pa ngai te in mawa po third quarter a anin shal chatok lo awangin a thin che hle a thian te sang sang chu kholin sum le pai puk tir tur chuan angin hlom Vanessa min an lo rem ti hlo zela wele atim te po an che tharing thei bik lo sumla an nei tambuk si lo nen na thok tu then khat te chuan an ban san ta hial mai chu chuan weya po chu ati hnwal roya
mi rin i bula chuan a harsat na tawh mek te chu a hrilh ve a ani erawh chuan lungai chu fourth quarter ala awm a lawm thu duh deuh leh midang ngaih dan pawmpui lo ni a i inhriat chuan insiam tha la kalin i thawhpui te chu ti pui rawh bangtaw te pawh chu an lo let leh duh mai ang tih na fui a pa pawh chu va hmu in ani pawh chuan miril runghet tak leh thuthluk na siam tawh chu sawhsawn mai duh lo mi ani na chu a chakna leh a chak lo na ani theih thu a lo hrilh a mi ngaih dan laka pawmsak a ngaih chang te a awm thu leh leadership tha tak ni tur chuan midang ngaih dan te a lak thiam a ngaih thu a lo hrilh ve bawk chutah chuan hnathawk ho te chu kawkhawm leiin ngaihdam te chu a dil ta hlawm a fourth quarter atana inbualsaih na tha zawk nena na chhun zawm a duh thu chu a sawi hnathawk ho te pawh chuan chutianga an pu a insiam tha dawn ni a an hriat takah chuan phur takin hnathawk ho chu an lo rem ti tlang leh ta hlohp mai a mi reni pawh a figure design online lama a pho chhuah kha rin ai takin hral a kal chho zela stuksa te pawh a zo ta vek mai a siam belh tir leh hnuah pawh a zo leh ta vek a aia tam siam belh tir a tum leh mek ani super future action figure company te leh figure design company hrang hrang te chuan an bula thoka interview nei tur chuan an lo sawm zui reng bawk a na thaw sian lo a hmu ani ber mai mahse a thawh chakna ber company erawh chu heng changzi tho kha ala ni reng thung rin phak bakin mawa chuan hma ala chaka Japanese figure designer thaber ni an sawi Mr. Harai te chu thawhpui turin a hmin thei hlo ani awm e wei te laka pawh chuan a in ti thei khawp mai fourth quarter ah pawh pakhat na ni le ngei an tum thu chu huai sen takin a sawi pup bawk a chuti laiin weia erawh a ho ten an thelu an design te chuan a lung a dum thei ngang lova beidawng taka a in dawm kun tlawk lai chuan mi reni chu lo kalin an department chu zawm ve a duh thu leh an remti leh remti lo te a lo zawt mi reni theihna lo hriat champui em tu weia chu a lo lawm hle a a remti thu sawiin a hma pawh a sawm a duh thu leh a sawm ngam lo wang ani thu a lo sawi Lucy chuan fanga chu a rilru ti thoven nan ti in khawlaiah te chuan a len chhuah pui a a that chak em awangin a nu pawh chu a lakah chuan a lawm hle mi reni hova ngai tuana an han sen tak tak nuah chuan OHH te pawh chuan hma an sawn chak hle a ha erawh an ha tlang hle na in an hlim tlang hle thung bawa pawh miau i puina in thawng thu dang dang chu a lo ziak chho leh mek a ama rilru puak chhuak a zia a tum pawh in miau i chuan idea lo thawh ve tla zela a chang chuan lem lutuk leh oi awm lo deuh te chu a rawn sawi chhuak nawlh bawk a bawala chuan a hnial hriat thin bawk nen a buai thlak thin khawp mai hnathawh karah pawh an zirlai chu an la zir chhun zawm zel a ngai meu si a weia pawh chuan mi reni chu lehkha te zir tirin pas tir ngei chu tumin theih tawp a lo chhuah pui ve mek bawk a mi reni erawh chuan mathematics zir chu a lo ning ve em thunga tih tur dang dang te chu sawiin a dap kual zela a tawp lamah phei chuan a mu thludai Lucy leh fanga nu te in kar pawh chu a tha chak hle a kawr thar te a lo leisak ve ta hial mai lekha zir ai chuan hnathawh chu mi reni chuan nuam a ti zawk ma ni in a lang a a thawh rim em awang erawh chuan a chaw ve hle thung mahse an hnathawh rimra chu a lo lang ta a vanei thlak takin an project te chu siam chhuah turin heng changzi board meeting te chuan an lo pawmpui ve ta hlo mai a tunah chuan a mawng pha awm ri mahse product an launch hunah chuan ma an sawn ve ngei an beisei Lucy gui leh miau i te baka huanga leh bawa te pawh chuan a ṭul ah chuan an dawr chu lo chei mawi puiin kawng hrang hrang chuan an lo pui ve bawk a an product siam chhuah thar te pawh chu an tlang zar ta a an vai mai chuan an phur tlangin an tang tlang hle thawhpui duh tu distributor te pawh chu an lo lang ta sup mai a ma sawnna chu a zuanin a zuang ani bere mau leh a team te pawh chu 40% laiin an product hral chhuah lamah chuan hma an sawn a an lawm viau laiin
we te chu product shal chhuak awngah chuan an tluk tlat lo mai chuta kara poisa apuk sakte chuan an lo thing ta tlat mai boka chu po we te product an leidu wang ani nge an hlawtlin na chu an thian ho chuan lomin dawrah chuan an chawl hlowa couple pahnih te pawh chu an lo induat thiam vel hle huangah chuan alo suaisel leh hmanhrama single te min naw thik devem ni tiin a phun char char guipu in rampawna kal atum chu thul le thutin Harrison en pawh chuan an in then ta daya a thian te chuan duh thlanna tha tak a siam thu le mi padang tha tak an zawnpui tur thu chu an hrela tumi ami padu zawng tia an zawt chuan uda bua tiin alo chhang ve deuh ngei chu pa chu sek deuh we ne na campus ambassador a lawin el to kha alo ni khati lai po khan we ya aya ta bo kha arukin alo vote deuh ngei ani ome mawa chuan choya chu vatlo in an product company an ketina hlotlin na achana wang chuan lompuina thu te avashil velwama ma seri an dai arin lo thu te chu a soitel sham choya ero chuan a thil soi te chu alo uk sak lem lova ma se maktak main an product an dora an zor chwa thei em lain an ma ni lo dor tu distributor te ero chuan an product chu an shal chhuak hle thei tlat lo maya anin rem siam na aya tlem jok product siam chwa mai an tum thu le product chen khat te chu return mai an du thu te an lo shil ta tlwar mai we te chuan pui an ti in mak an ti veu boka hun pek bel sham tura an ngin po in thlachan ve bak an pek theilo thu an lo soi tlat maya we po chu amang angta mithiam te ron kwalin an chet fu tok lo na lai te chu adap kwal char chara an ni chuan an product a chuan engma diklo na awm lo thu le film khur taka investment ti mai tur chuan an lo ron chutia we ya alungai tak em awang chuan mirani po chuan hriom ati ve hle a fiap thu te hrila ti hlim chu atum ve na sa we nui ero chu asa theingang lova ngoi rengin alo kwa wang thung chu fiam thu ai pwa ama mo zok chu ani an har sat na to mek chu miawin alo hriat chuan a thian te chu pui ve ngei chu adu ta a an product te chu live stream a chuan a zor chhuah pui a fa palungai na chu hriat thiam puin Mr. Jonga chuan ina chuan eitur tui hnai tak mai a fa pa chu alo pe a he buaina a le team in ti siak na hian i chak thei ti ka hria ni lo chak lo ta po ni la ka thin lunga chuan pakhat na ini sa reng to ania ti na shil chu apa tongkam chuan we ya chu atilom hle a phurna apena sa hle bok live stream lama chuan chan chu an han la chho veu na in tlemte bakin an lo cha sak du chuang lova an bei dong hle ma semi rani chuan ngai dan thar thadeu mai anei ta an dora chuan atak nge in company an ke thatna te chu an ron hmu in an lo hre theia chutiang angchia chuan virtual reality manga an product te chu online na pho chwa chu tha in a hreta virtual reality engineer pakhat chu ruain an product te chu an thiam na hmangin che theile ri po siam chuak thei ang chuan an lan tir ta a chuan mi tam tak a hip ta hle a order po chu an hmuta cheuh mai an buaina po chin fel ani le ta hun akal zela fourth quarter sales result alo chhuah meu chuan company an get product te chu pakhat na din hmuna chuan an chuang kai chhota a mawa ero diklo taka an sales rate report alo thelu awang le product te ama sum senga midang hne na puk chop te a alo ti riral thina wangin company dan abo chhia a tiamchin omlova suspend ani tabok thu boy ero chu an siam sak du talo hlova awan nei sokani an chakna loma mirani le weyate an lo impom kan nol lai chuan Mr. Jonga chu alo kala mirani chu company an ke design tu ber ani awang chuan alo fakluam ama a college a anin hmu to na te chu hre chhuakin anuya za hle a khati lai tang dei to khan mirani chuan a fapa we chu fakdu mi alo ma se adu ani ti chu alo hre thiam dei to ani
vane thlak takin fanga po chu ril rudam lo na anei ta chu alo dam fil ve ta a class po achan le theidon ta ma se Lucy ero chu an dom lama let alo tum ve mek thunga fanga chuan kalsan lo tur angenin atan engkim ti sak a in huam thu te a hrila a hnena let le mai tur chuan a som ma se Lucy chuan a hma kha chuan itan engkim ka ti sak thin se a I hlim chuan ka hlimin I lungai chuan ka lungai thin ma se tuna chuan itan emaw midang tan chawa kanun hman hi ka du to lova mani tana nuna in hmangai ve hi ka du ri ani ka hmangai to lo che ani chan anga puiche le inat ti dam sak che hi chu ka du a chu itana ka ti theinu nung ber chu ani to mi thatak itong li em ang chutiang bok chuan nang po in du sak na min hlan ve don lom ni ti in akal san luita a fanga chuan chap zoi zoi chungin a thlir liam ta vong vong mai atira a thatna le a hmangai na te a hria thiam sak du lova tuna chuan engkim atlai zo ta ni gui le a chung te in kar po chu a tha chho ve ta zela anu le pa te kor tur te chu lein miao miao le bawa te chuan an bazar pui nge mana weyan bom a phum na hmun kha an cheidang lam do na wangin man mo takin mi rani nen chuan chulai hmuna chuan an vakala an bom phum te chu la chhuakin mun danga an phum non le nakina chuan an pahnih tan in te an la lei ve anga chulai hmuna chuan thing te phunin a hnuaiah chuan an bom te chu an phum ve thei to nge yang a top nan ke hi chenmi rani kani a meichhia mani ila meidong mai ngai lo du thu sam ram thleng tura thokrim tak achang chuan thinchhia le trabil ve tak ni ma ila nu le pa min hmangai em tu ka nei hi ka van nei hle ni han hai university a ka ton thar ka thian te miao miawi melcha fel le rin om waisen em bok si te Lucy kong eng ki ma min she thiam tu ton hriat le thiam thil nga em mai te gu I pon lama nil om lo tak anga lang ma se chungrila nil om le phurna min petu le khazirna konga min puina sa em tu te katong boka bawa alang lo lama katana mi tangkai em le kan thian ho ta na mak pa fel tak ni turte huanga toy deuh hlekin tong thei veng ma se ka tet lai tanga ka thian thatak le ka du du a ka koi her thei ka du du a ka tir kwal ngam ka nei boka hengte hi Miss Lucky kan ni na chan te singa pakhat chu an ni ome ato ber ma se katana poimo ber si weya katung hi kawan nei hle bokani ani ang mi pa fel le rin om tumru le thokrim bok si kong engki ma min puya kalama tang ring chin min phasan ngai lo tu katong hi kawan nei hle a Miss Lucky ti in mi in min soi chin po ni ma sela tuna tang chuan ka hole to ngai lowang Miss Lucky dik tak chu kalo ni e atop nan tak kan drama te milo en sakawangin kan lo me malam hun be se na du om tak nen mang tha ve kule drama thara kanin mule vek don ya